khak tak han soi thak tu hi om lem lo ba tu lai chuan media chak to a kan malak na sang te media news sa te kan pe to khania chuti rual chuan helai muna abi takin Southern headquarters in MLA tinte chanvo in semzi nga khan PhD department mai te ang na pial thlen bi ka hi sui tu de kha min ti ni ya kami lampang kha karon soi adona details tong so technical til ka chu kan soi vek seng lawang ti te kha kan han thuma do ni tin kan point na kan lum hain hardcore committee tele Southern headquarters roi tu te nen ruam man na kan han siama kum khat lo liam ta consolidation year te lo nia chung te wang chuan high power committee tele HPC vice chairman ang point kan power le kan function tu rang zong songa kha kan full flex ti teng full swing te po ka han ti la tu lai tong kam dewin ani na tu ang takin kan lamang fek lo ni kan entitlement te po kan lamang lo ania kum khat chung khan min hriat puyatan high power committee vice chairman kan entitle a hian motor pakhat le spare ti khania amar chu sarkar motor mang mi alovin kum khat chung kha ka motor kala mang ani sarkar sum ka ti hek mi alo ni ti te po ka kan han soi du amaro chu hei tu na kan ho tu ten ruam man na ten siam chho zel ni ti te po ka kan han soi du chung te wang chuan kum khat alo liam ta ka chuan department in high power committee chu planning khoi tu ani nangin department in te Southern headquarters roi tu tenen i kom hong kan tia tiang chuan department pariat tuna hen kan ko to kan ti chho zel do na pathian khong ai na zara high power committee pialama lunglei municipal council po ke mani tho kha kan ni wangin lunglei tan a thei to kan chua kham zo ram tan ani zela chu LMC lampang how to tenen po department sang kan kom zo hian kan la thu khom tura te po kai ngai ni tin chu mai pialama kan hrianga committee peng sanga MLA te kan oma tin ke ngei po helaya office thut mun nei mai la kan committee tam zo ka hi ai zo la ni tlat na wangin ai zo la kan phei lo thei lo wa tin eng po helai lung le kan mamo sang son na ai zo la ni tlat wangin kan thil norte ATL road chungchanga ponia kong sangin saski noi project sang te po ai zo ani wangin ai zo lam kan kal tam lo thei lo wa khanga khan ka MLA pui te po ka soi ke pa milo ngai sakta ula helaya in hriat thiam na kha kan nge na ni atak taka chuan in mu fo te hanin chi bai fo te phone han ti te po kan chak zio ni amai ro chu kuta in chi bai ngot aya development a chi bai chu kan chak ve a tin lunglei mi pui development a chi bai kan chak ka kan duwa kan tum boka chung te chu ani wangin helai office a te lunglei a te in duangin mu tu te kan lo lo thin a min hriat thiam na kan ngen rualin khang kan malak na tam tak te kha ya ra kan u chho tan ani ti te po ka kan han soi du boka te na dot le chuan high power committee lambi kan soi le taila in hrianga office kan han lua hi chuan kan office step zong so interview ni leng ani mai za na hian zan dar som vel huan na kan thok man ve chu ni chu tiang vel chu kan din mun ani ya chu mi akan han soi du chu party mi le sa te bik takin ti tiang in zara pathian emi pui chu soi lo lumania amaro chu he party choi nung tu te in nia per lai po thei to lo chua tu te in nia in zara tun din muni kan thleng ani chu ta kan han soi du chu in tan solaya NGO ti te pol sang te le ami malang te party ro in mang lo te department lam head te chu tiang chuan ko man lo ngai thin sia in tan duangin hun kan in pe thei lo a apoi hle ka ria a chu ti rual ro chuan he kan ho tu te nen ruam man na kan siam thara helaya
ช่วยข้อมจอก็อันนี้พอจวนช่วยข้อมจอเปียงเฮียนเฮเลออฟฟิศเฮียนพาร์ตี้บิ๊กตานพาร์ตี้มีเลสาตานอินเตอร์วิวนะกันละโตโดนะจุดที่รัวรถจวนข้ามีช่วยข้อมนี้ละวะปะมีนนหูเทยเท่านี้ตีไล่เราขัดจูกันหันสวยนนเลยตัวที่นั่นตัวเลยจวนอินเตอร์วิวดูจ้างเฮียนเอ็งหุ่นอาปรนกันลุละหันก้มเจ้าก็ดูทีนั่นนี่กันดูมันนี่อามาจุกสวยขานหุ่นอินมินได้งังสิลมิปาร์มินงังสิละวะจะมีนี่วังชวนกรุ๊ปอาร์ตโปรแกรมโพสต์ทุกว่ากันละมุดเจ้าเราไม่เทียกินนักการโพสต์นั่นเลยทุกว่ากับ PA และ PSP ละมา appointment big ติดยัง appointment big อะค่ะยินดีกับท่านเหล่านั้นตานหลังตัว number ค่ะกันหันเสียมเบลาตัวน่ะกัน personal branch กัน UDC พิเตปุยกัลตังอินลักทิ้งตัวตัวนี้อ่ะถ้าเขาจะในโลกที่ไม่ได้ยินกัลท่านข้ากันแล้วมาจะมีวันส่วนรวมมันนะทาร์แต่กันเสียมนี่ที่ข้าสวยเลยดูพวกเขาที่นั่นตัวเลยชวนพาร์ตี้มีแต่นักการเชียร์นนเล่ตันกันสวยดูจูให้มีการฟันให้ไม่นรู้ว่าสาเหตุ7 year หน่วยจะสรีกุมขัดตานกันในเวนี่จุดที่รัวรถชวนนั่นเลียนอัฐเทลว่าหน่วยส่งหน่วยลำค่ากันคอยเล่นไทยเบิร์จุนหน่วยกว่าเลยสิ่งกว่าขานี่ว่าอ่ะจุดกันหันสวยดูจูให้annual action plan นั่นที่อ่ะรวมมันนะเสียงที่นั่นนี่อ่ะจะมีการเสียงโจโตหน่วยรถชวนอาชันไปอินกัน Chief Minister in Sum Finance ดินหุ่นเตจิรินมินเป็ดเหตุว่าข้าขดีลอ่างไอขีนโดนะจุลัยกันหันสวยดูโซก็จูดีละตั้มตะกรนกันละเตกันติเวกเซงหรือว่ากันติเวกเทลซุ่มไงที่นี่วังอินวันชวน annual action plan กันตีโตนัวชวนดีลนักโปข้ากันเราละกลุ่มเล็กตันเงี้ยเลี้ยงตีนรวมมันน่ะเสียมังไอขีนี่ที่พวกกันหันสวยดูว่านี่ก็ต้องเลยกันเฟียตังเงินให้ปวดคอมมิตี้หุ่นกัลตัว Vice Chairman เตเล MLA เตอินการที่หลักเลนี่น่ะหลังทีนะจู่ๆกี่นี่หุ่นไอเฮียนทรากันเขาตัวเต้นนั้นตีเราวางอินรวมมันนะกันเสียมขานี่จุดท้ายชวนMLA ตินเตMinister เตจู่อันบัวยาออฟฟิศรันนี่วางอินboard member กันด่าขานี่เต้นอากุมขัดน่าชวนปะเทียนอินมีปุยกัลตังอินสุรการนะมิเปียมีปุยสุรการเงยฮิเปียงเสกันดวงเชลุงเลยอาโปยันบุลิจันหูกันตีอากุมขัดน่าชวนพาร์ตี้มีเลสาบอร์ดเมมเบอร์กันด่ามีอะไรนี่อามาช่วยกันเขาตูเต้นรวมมันนะอันนั้นเสียมชัวตูนกุมทาร์ละฮิชวนพาร์ตี้ลำมีแต่บอร์ดเมมเบอร์อันเลยโตโดนกันนับพวงเชี่ยวระวังตัวในไฟละกัลเมกนี่ตีเตค่ะมีการเชียดลานตานมีการหันสวยหลังดูปกะเป็นอันดอดเลี้ยชวนข้าให้ปวดคอมมิตี้MLA เดบอร์ดเมมเบอร์กันนี่ตักเปียละมากันปีเบอร์โปตีอามินมานี่เบียร์ว่ากันชวนให้ปวด Vice Chairman กันนี่นางอินโรลอมตักเตปนี่รัวลินอันกุตากันดานี่ฟันเตเอ็งโปค่ะCouncilor อมนาชวน Councilor เตเล่ข้างกัน MLA เตกัลตังคานดีลนัดเตขารันลูเทเซตินอันกุตาทุยตักทุนในนับฟันเข่งโปคานกันดานี่ตีไล่เตโปค่ะกันเชียดลานตานกันหันสวยนนเวเลชใช่ไหมนี่โอเล่ให้กันเชียดตังเงินปะเทียนิน ZPM กุตาเช่นเงี้ยสุรการนะฮิอาดาโดนจุเชลงไม่ละตูนดินหุนะกันกุตาดาตาจุดท้ายช่วงกัน Chief Minister ดูตักเละจักตักกุลาดูมาไก่สวยนั่นหัวอยากแก่กันเป็นแม่กันเนี่ยหุ่นเร่ตักตัวจังอินอะไรฝ่าไว้ปุยอาตลางเอาปุยถีนะปาร์ติตั้มตักเตชวนอัฐเฮลฟังทิลเทนี่เราเต้นติสักทีนี่ไม่รู้จะไว้เนี่ยกุมขัดนะอัฐเฮเซียอัตตะกินมีปุยกันหัวกันหัวโฉมเมกเซลนี่จงสิ่งชวนกัน Chief Minister อบีตะกิน District ดังเตปอยนาที่ทำขบินลุงเลย District มินดูสักนัดฉันตั้มตักซิงาปะกระดาษชวน ZPM รอนอัลชวนนักลุงเลยอันนี้ครับไม่นี่จู่ลุงเลย Municipal Council เนี่ยนะสร้างตักมีปุยมินเปียสีดมซงส่งกันหลักฮานี่
chu ta tang chuan ZPM in boruak zorama aron nei train ron altran tila kan soi so lawa chu kan chief minister pon a hrenga tin chu changa ni lova lunglei municipal council in thanlaya kan manifesto rang te ke ni te ponianga tuna MLA ta ka MLA puite tin kan chief minister ngei te le kan star campaigner te poina an lo aw la te tin kan tuna kan councilor te lo ni ta te point manifesto te pon nei ni hang zong kha ke ni a chuan vote khon nan mai kan aw lova ataka ti lot lin nge kan du boka chung te wang chuan pong sang in ma kan la chhota kha nia chung zinga chuan lung leina kan tui lama kan har sat na hi ma na tang tua party tin tena lo tlang a pui thina ni amar chu atak amalak na hmu tur om lo kha nia chu ZPM a sarkar rual khan kan chief minister ngai poi mo em maya sarkar ma sain amrut 2.0 antia chu ta chuan kimi pial thleng tui khwa len na tur khi nuai zali som sari pasari lo dani chu bo zui ngalin ke ngei point in charge kan inang te tin high power committee area te lo nia tin pial thleng ta om na khi ka bial chung te lo ni le zela chu tian chuan thei top kan an chua ka MLA puite chimlam lunglei lam MLA te pon thei top in an chua puya kan han chua tlang kha nia chu ta chuan ZPM sarkar nuwa api takara chu restricted in kan kalang ti kan out thin kha nia restricted tender mas berani nge ni inge chan kan ti chuan thovat fata lunglei tuna kan nat na pakhat tui har san nei hi chok zang khai thuai ni se kan chief minister le ke ni MLA te pon kan duwa wangin chitian chuan malak kha nia restricted tender mas berani kan lo thelo mai theini chu tuna khian kalpui me kania engama contractor atangte al sanna han tok na neu maila tuna khian pathian rem ti chuan furlai po tho thei turin ruatam lai po tho thei turin a basement hau tak lai ber tuna khian thozo to ania khi pathian zara a hlotling thei ani chuan tuna kan tui har satna thalaya tui kang thin kan ti po kha sia om fiau tura ngai ania tin khimi piala ma khian tuna proposal kal le me ka khi datlong lampang khona tu te chutian chuan ruam man me ka ni ti te kha kan han soi sadua tin chu chang chu la ni lova soyang khan MLA te thei top kan chua kan tang tlanga chuta chuan tuna a pipe line om te khi kumsom thum chuang ani to Mizoram anga chuan le pipe dam reizong chu chuan kumsom thum hian itlang puya amar chu leya kan phuma kan leite lo thura kumsom pasare te then chu tui ek mai ni chu khimi pial thlenga tanga ta stock point ramzo tlang ti te anga main khi ta pam chhona kal konga hen tui tam takhi kan chan ani chung tui ek do wang te chuan tin chu changa ni lova tuna pipe apam nakhi mun khat chawala ni boka chu tuna hian saski tangin vaibel che somnga panga chuangin tuna ma lak chhole me kania tuna hian kan minister ruam hanangin technical thilani van departmental works in kalse atia tiang chuan departmental works in tuna kalme ka pipe te khol te tuna an chalut me gani ti te kha kan han soi lang du boka khi tumdana chuan a pump house athar lakina omanga sedimentation khimya filter na ti mai tenga san lo king de po a san fikina omanga tin parallel in pipeline san tiang khana kal fik don ani chu how tak em amaro chu kan siat to le kan soi tong khan kan chief minister in le he sarkar hian lunglei mindu sakna tilan na pakhatania chutian chuan tuna khian ruam manna kalme pokani ti kha kan han soi dua chung zong song te amrut 2.0 atanga he phalak na sang reservoir puya te hati wale hun sang a siam te pokan soi vek seng lawa heng hi pathian zara a hlotling ani chuan kumsom ni chung chu alo pera lunglei mi puite kan thal abi teng thalai kan tui har satna ken sukiang thei tur kan ngai ni
tin chu ti reng lawa chuan khovela thang zela kan hrianga tui mamona sanga tuna chuan in tina kan hriat angin European type te kan tia tiang khan toilet ba ngai tak tui ngai tam chi te kha kan mang deuh vek to ni tin a mai faina konga te kan har chho zela in soup te in bual te chi tiang chuan kan war deuh kan ti zing to a tui kan mamona hi sang tu la ni chumi sut kian na tur chuan kan soi fo thin greater upgradation of greater lunglei water supply scheme kan ti phase 2 kha tuna hian kalpui le mek tun ani boka he greater lunglei water supply scheme phase 2 hi atlang puya history kan han soi pa bokanga hemi tlong tui tuna kan tlan me ka hi atui na tle mani ti hi kum sa kha zakwa songkwa pariat kum som ni pasari kalta dei to khan an lo mu to khania ti chuan kum sang ni som pakhat tu som pathum a khan makpam tur hian ruam manna a local to a ti chuan DPR augmentation and renovation of greater lunglei water supply scheme phase 2 ang khan kalpui ania atirat chuan vaibel che zanga ruam manani vaibel che zanga point pali paru kha ruam manania chu Ministry of Housing and Urban Affairs amrut tu an tia khan project an lo juk submita niriat thathum sang ni somni pakat khan amaro chu ei hi kan mutalova chong kum sang ni le som panga consultant hetiang lam panga mithiam bik central lam panga wakko santia chu chon huai vele ni chu chuan ma an la chho vele a an ni ruam man nai chuan kum sang ni somnga pali thleng po puya har satna nei mi alo turin ki tamat lui south mol thuam south mol thuam kai ki bis sai chun li vel tang khen ti mai tiang atanga khilai tanga ruam man na pam tura sai rep tanga pam tura ruam man na siam khania ya detail su ka soi vek lo wanga chu JJM atanga mu thein be sein vaibel che zakwa somriat pasari point pakwa pathum khania chu in be sein ni thum thathum sa ni somni pani khan sabni ruam manna fela ti chuan ni sari thathum sang ni somni pani khan submit velenia amar chu po chu central lampanga mu turin be seng kha kan hutalo ani ti chuan kan lo sarkar ta tin ke ngei po elaya vice chairman mo phuna kan ho tu ten min han pe a tin chu changa ni lowa PHC pial kheng bi mo phuna subik tu rai mele ta je min han dale khania ti chuan elai ka mele puitenen thei to kan han chhuwa vele ta hemia DPR hi kan han hria dana chuan kan population te ngai tuin alian ma te wanga ti te kha lo ni vele a chu kan hu ngei theina turin ruam man thar kan han siama PHC department how to ten po kan thu khom to a tuna hian vaibel che zathum somriatin kan ti te le ta ni chu kan mamo angte emia hian a leng thei tura chuan kan hen ngai kha ni a chuan kan minister potang ma kan chief minister pon min du saka tuna hian Mizoram a project khetiang ang lian kan nei zinga hian department sang po tiang vekin number 2 priority number 2 ngai poi mo te zinga min da sak nge ni tuna hian minister te tin atun chong ke ngei te point Delhi lama te central lama te funding hi kan lo zui le do na pathian zara helaya pial thlem tuna kalmup to vaibel che somnga panga chuangin tin nuai zali somsari pasarin tui kwalen mek ani poka chumi chung chuan pathian rem ti chuan heng kan lo man chung ti te kan tram chung nge hian hei hi funding hi kan mu ngai kan in be se ya amai ro chu kut kan thak manang ti ro chu kan soi thei lova chu ti ruale ro chuan har sat na nge kan ma kan to don kan threlo ni kha kan hun ser mang tu puran pui khan an soi to a kan rama kan zol nei ten zoram khova te an soya India le Pakistan kai kap thu da ni zo khak da chu a har le mai thea eng po ni se kan han soi tum zo ka chu tun anga eng ma har sat na pathian zara kan nei ani lo chuan
hei po hi water supply scheme phase 2 po hi kan soi chuam man kan in be sei ni ti lai kha hei kan han soi du pokani ten jingha ka soi technical lu tuklong ka ti rualin pakhate ro chu kan hriat thiam thei zong ani thau kan han soi tel du chu tu na pial thleng tu na ruam han rang sang khi pathian zara a hlo thling ani chuan tu na ni khata liter million thum 3.5 million liter chemical pump thina hi 5.5 million liter ni khata kan pump chuak thei to don ani chuti ruale ro chuan tuna mi ringot khi chuan tuin min chom ne don lo pump khol kha chu nei thamai la a pipeline na te thaviau ma se chumi tur chuan tui khua na khan chin ka soi zokang khan khilai huna khua ba ka tlong tui hun sang sang khua chau tur khan tuna en ruam han nakal me pokani ten chu changa ni lova a fin tu sang sang zinga khi ka bial chunga tho ani wangin kan han soenga baptisma lui khi telani hi baptisma lui khi fura chuan tui atam thei em ma chu baptisma lui chuan khilaya kan khoiwa khilaya kan mini hydel project ti mai te khi mi khi afin ani khi ani turangin tuna khian a function tok lowa chan chu tui duanga kan kham khop kan hu lo wang ani chu chung te po chu tuna hian ruam man na kal me ka ti chuan chu tui luang chuan electric a siama a thlanga tlonga fin le ta ni chuan chu tlong chu akal ze kan lo pam khania eng mo har san na dang om ni lo chuan PNE minister te nen po ruam man na kan an siam to a project DPR ro kan la kalpui chia lo dewa kalpui chau tu me kania king baptisma lu yang te po a thei chen chena check dam lian hanga khua fur tui luang ral thin lo khol tu mania ten chatiang che chuan khilai khoiwa a khimi chir tam lu tuk sil te son an te khing pai chuate a khuana ti thatte khi kalpui tu me kani ti te po kha kan han soi lang tua ten adot le kan han soi du chu ATL road chungchang chu kan reflect to suyangai lova lunglei MLA te abik takin in charge puma lima po achuan omlain ka hria the pachua tin chumi pialama MLA te kan tang mani tin helaya party tran ho na po aro pui ka tia hemi ko nga hian amai ro chutle ma pui tai ro chu mi pui lamin sarkar ro manna tlema kan hriat sual pal ero kha chu poi hleng ka hria mar chu hun kal to nia khalam chu ka soi lovanga has kan han soi du zo ka chu ATL road po hi lunglei mi pui tan ani chim mi pui ta tan ani ama ro chu khi khian chu paisa chuan kong tha kan du thu sa min pek thei don lo wangin kan chief minister in vaibel che za le pali chuang khamin pele ta nia chu ringot po chu tak taka chuan soi du ni la mi pui hian atak taka chuan an hria nei hi kan opposition party ten min be fo thin ma se atak taka chuan he sarkar hian lunglei hi adu sak le apangai hle ni ti chiang ani tin chu chang ani lova kan hria tangin wa ho sum bang te po LMC lama vaibel che som ni chuang tuna pek alo ni le boka vaibel che som li ani chu azan ve tok khanung le akal le boka ni tin chu chang ani lova kan zel sak thana tu te po tuna ruam man fel ania vertical extension in tuna kalpui tur ania tin chu chang ani lawa ram thar lama po nuai sang khaza chuang man working women hostel tuna na tran mei theite lo nia tin chu chang ala ni lo kan hria tangin engineering college function lowin a omani khi ka tong mi lo ngai dam ula ngai lo lama mi lo ngai sak lo ula workers ten contract na hunan po mang lo mai la ke ni pa ZPM party workers te po hian nothing se kan du ti chiang ani chu lunglei tan ani mizoram tan ani bokani chu ma so na rural lian chu ni chu tu na hian function lo rom khi function tip tu mania ho sa po kan lo out to kan chief minister le kan minister chang to minister nge doctor wanal thana puna soi to kha vaibel se som di panga tu na hen dil me kania ke poi kan hu nge be se ani tin chu chang ani lova kan MLA zong tak ku pa pu bia lama te po polytechnic tlapal lu tuk chei thatnan tuna vaibel cheli da le ni boka tin chu chang ani lova
kuma lima bial lama buat pui lampang ati teang tuna nuai somsarin kong siam that me kania chu du thu sam dong lo hria wangin kan sarkar chuan nuai sang khatuna adale bokani tin chu changani lova hei ze tet lama te pola ni le zela kan bial tu pa ria tuna nuai sang khat le somruk chuang min pele bok don ani kong siam tu kan soi du chu ringot po chu vai bel cheng za nge ni to chu lo te tak te sang alom chewani tuna malak na sang omani chu kan han soi du chu kan opposition party lamten to ta lunglei he sarkarin mangai lawang hiala ATL road awang ringot te kong sang an han phua chop thini apoi hle a akina ana inchir via win ka ringa ni hetiang anga an han soi thin hi mi pui te hian an hria ni ti lai hi he kan party hruai tu te ma hian he sarkar hian he kan party hian pual du ma kai hruai sarkar hian lunglei mi pui te min ngai saka min mangai hle ni ti hi helai chuin khom nai kan han soi non le wani ten ai kan han soi du le chu ni ching khang kan han soi thuak to development lama kan party ho tu te ne high power committee te tin akina chuan kan municipal council kan ho tu te ne po ro man kan siam chhowanga chuta kan in ko na chuan ei tuna agriculture lama hian ei market hun pui tak me tuna ro man na siam chho kan tum le me pokani nuai sanga chuangin tuna kalme ka chu central funding hu thei tura base ania department te ne le lai party huai tu te ne thei to kan han chuanga SMS state matching share anti kha nuai zanga avel ro chu danga enga chu po chu kan chief minister ate kan la not lang dona pathian ram ti chuan chung te po chu kan nei tura kai ngai ni tin chu changa ni lova voine kan an soi non le du chu kan an sarkara kalphung thar mi pui sarkar kan ti ni chung zinga pathian ngaya po moya kan ngai pathian ngaya po dik nia kan hria chu work order lo nei to te sarkar danga lo pian chuan chu sak thin an ni chu kan chu sak ve ta lo ni kan thei chen kan chu sak lo engamo technical thil har sat na omani chuan tu fan ni se ma se chuan abik takin kan workers te helai huna poka soi to voine ka soi non le du ni kan sarkar kum khatna kan be sei tam tak kan kawat la ve tur kan mi pui point o man ti chin in hlona te awan pha ta ni amaro chu kan torna chu in torna chu pathian her hriat pui chau ni pathian ko ngai na za ra tu na chuan chu tiang anga ma kan lak wang pia lama te ma kan lak wang te ko ani pakhat anga pathian en he sarkari mala som ma tin consideration year te kanan puanga MLA tin te chief minister tangin tiang chuan inrem chen kan khan kal chho pui kha ni ya chuta mal som na kan dona chu kan financial din hun hi kan sum din hun hi azia to hle ani chu na hin chu hei voini apo sarkar na ingmozat group ti te constable ti te ta MCS thlengin ti te ang kan lak chho thei pa tin casualty cha te po pathian rem ti chuan kan la le zelang en chu chang ali lova kan be sei mi pui point o man ti chen workers ten kan in lo ve na turang chi te saski chang te saski lo chang pon tu na ron chuak zel don ani hei tu na ya po lunglei chu kan sarkar ya du sak le maya side drain amol zoi soila siam thada turin noi za somnga kan hule dona bial sang tin chu changa ni lova nakuma chu ai tam chu kan lam hule don pokani khanga te kha waka setan chuan kan tho ve thei tu te kha ni chu ti reng la ya voinia kal khom te kan han cha du cheu chu na hi a chet hiang lo ni hlep tur ang hi chu omani chu wang chuan kan hlep tur china na ni na to dik takin kan thokanga na tha mi pui te kan penga
kan na thang chuta kan mep tur china chuan lung oi ram i tu mangu ti in kan cha non le du cheu ni a to per tak kan han soi du chu ke ma mi mal ngai dan ani rualin tuna ka soi tur hi ka mla puite ngai dan po hi ni thau mai o mango ka ti ni chu kan hria tangin politician kal to ten mi puite kong sang min tiama thil thei nya lo tu ti hria chian te min tiama ni khang kha ke ni a chuan kan tiam ve thei lo cheu ni mi puite kan tiam ve thei lo ni ti hi voina ka soi non le duwa tina dot le a chuan kan politician kal to ten mi pui min play ani ti teang a sap tong takin biak nuam ni ringot te kan tuma phone la thei ring ni ringot te khor in kal siate kha politics kha a thalawe ka tina ni lawin ma so na keng tel si lo ni chu wang chuang ke ni MLA te apik takin ke ma mi mal ril ru ani le zuala in thalelin phone apia lak te du viau mai la elai muna party office a thingpui in ho zia te du viau mai la emo mi puite in tik lai po kom thein om ringot do ni la ma so na tak kha kan sual chuak lo mai the chu wang chuan he sarkar poina tum ruang phur politics te noi bo tuma chu wang chuan budget a hran pa da to ni chu tiang chia chuan mithina abi takin ruang omnia te kan lang vek thei lo ni a chan chu in tan mi pui tan na kan thok ani tin chu chang ani lawa chu politics noi bo kan du bok ani mithi na kan kala ni chuan mithi kan rala ni chuan politics game ke ni chuan khe kan khe Christian kan ni na te mizo dan angin mizo takin ke ni chuan mithi kan rala mithi na kan kala ni chu ke ni chuan heng ruang phur politics te khor in kal politics te noi bo kan du ni hei hian development tak min thlen lo ani amar chu kan tiang kan ti ve ni ro chuan Christian kan ni na le mizo kan ni na ngin kan tiang ti lai kha ke ma mi mal ru ni rualin kai mele puite ril ru po ani ka ring ani ni na tot le kan an soi du chu soi om ani le ni lo hi ka ngai tu na sa amar chu ka soi hi a thuling ka hria ni chu workers te api takin kan in tuai thar le ngai ni kan sarkar ma khan enge kan a pui thin kha kan rok bo ka chin chunglam ri gotin kan lo aw pui nge ti lai hi workers fel takin om chu ti rual chuan MLA te dan lo thleng min on nor tum hi kan om ta zo hi ril ru fe om hle thina ni chu kan han voine ka soi non le do ni opposition kan ni lai kan aw thin nang khan om tu ma sem dam ti te ke ni lovin nang ti te tin kan an na nei suak Krista ti te ke ain ram tharose e zo ram hi siam thama sang u ti te kha i voini a hian atakin nung pui tum tharangu ki ka pial chunga nge po a ping chu ka soi lawanga alo la thir ve nge ngai hi mani ron vui chia maya enge chan niang o ka ti chon kan hruai tu te kha ron kala ama ming chu ron lam ta ni ani po hi lungoi to lo via wani an tia chu ta chuan ngoi teu enge lungoi lo chan ka tia silpolin mindila ni silpolin mindila tuna hi chuan kan ko ri lo tin ka changa chu alungoi tlat lo ani asel mi alungoi miao lo chuan va soi thei kan nei lo wa a mai ro chu ti hian ka chang ve thowa makati em chu pa ngei chu ke ngei po hian silpolin na lian chi panga ka petoni chuan VC kan da VC lampang pon an pe to bokani kan soi tum zo ka chu mani mi mal ringot in ngai tu te kan omani chuan bial dang chu ka puang lo voini hian ka bial chunga chuan du le min zui lo mero du le min do mero he party chuasan mero he zoram siam thaturian kan kal ngai in ka kal ngai ke chu kal mia mi adon MLA te kan kal mi adon chon mania group pakhata lunglei not group a WhatsApp group a minon bei reng ru ta abo te min ti thu a biak thei lo bial fangai lo te min ti thu chu po chu
alo hule nge in garinga mi malin generator min dilani mi mal kha chu ka pe thei vik lo ni chu ka soi du chu khang kha chuan ni e min zui lo mai ro pathian hian kan rong bo pui tu mi thai mi pe thau thawang ni zana po phone calling zan ka don MNF atangin VC member kan ni MNF din tu te kan ni congress kan ni kan ron lu tu an ti tan to ni tu na hian ka bial chuang ai po bial dan po niang pathian hian tho pui tu rong bol pui tu min pe em em ma tin chu changal lo pakhat che ka soi lang ka bial chunga tho thatakin ha thong cheu ka tia ka cha ni ti chuan MLA in rol ka thum lo wa na sema po in kuta omang ka te ne kan throi tu te kuta ka da thlap ani a mai ro chu in hriat tur chu ZPM din chan ni lo zong te le in bial tu MLA ngei po ril rutina zong le at hin lung a ril rem lo zonga na in sema in thok a na te chen ni ro chuan na le tur chu ka kuta omanga na ka sem zel anga thok tu ka ron ruat ang ka ti ni ti chuan na chu an kuta chuang kan da ta pe se a phalo le a kan nual pho ni tlang deng soyang ti chuan na ron kala chu a tak tak a chuan MLA te chung kan sem tu te chu ni e ti chuan ka sem ta ni chung hruai tu te chu a min ron vo ani ba na min ron vo a ma sa ka soi voi ne ka soi lang lu e chu chu in thu ni ka ti mai an bang mai ma se ai tam hi pathian min pe em em ani ma se voi ni a chuan chung ho chu an in chhir to voi ni a hian he YouTube velen ti chuan chuan lo an lo hule nge ka ring khatiang khan in MLA te hi vo mai mai chi kan ni lo kan kal ngai kan kal mop to mi pui tan in tan he zo ram siam mi kan tum chu mi kan siam na kal konga in mi support nei ro chu kan mo ni kan siam khan a soi to department lo drop to ziate corruption in azung lo kai thu to ziate amal chu khoi sen te kan kal zel dong kan tla le ni pon apoi lo wati kha chu chu in MLA te ri ru ni chu workers te po hian min hriat pu ngai ni helai ka soi du ti chuan lung le no chu thi le tai la chu tiang khop chu la ka kum khat na hian kana no pang deu min zo me ka khelo wa ka MLA pui te an tong ve ka khelo wa kan han soi du zo ka chu ti khop chuan ke mani party chhunga tang le party pon atang pon do na te soi sel thang sang an to ni a mai ro chu pathian du zo ani ka ring VC kan thlan nu ber ka lo thli ro Mizoram puma pathian khongai na zara ati thaper kan ding ka sia kan han soi tum zo ka chu kan ka MLA pui te po hi an kalam mia don chu mi konga kan tha ti chap tu lo ni zok ro pathian khongai na zara mal som na kan pocket a ron lut ve nge kan du te po hi a lut em ang tik ni ma chuan kan man mo lua deu ni te ka ti ni ole eng po ni se soi tur ve zong tam ta oma kha kan than hem ngai na wanga kan thu soi te kan ri ru lo hliam ani chuan ngai dam ta ula amaro chu atop na tak tak ka thunon ka soi du chu khang invo na te le kong sang awangin kan kal phungi kan thak ve don lo wa kan kal mi don ni chu mi kong ai ro chuan thak tak ka thok ho ze turin ka han chanon le cheu ni party mi le sa te intel lo chuan MLA eng ba kan ni lo wa thui kal thei kan ni lo tho ho na tha kan nei zel thena turin kan policy te khereng chungin ke pen zelangu tingan cha du chu ni lo me tung le a tun ZPM sarkar ina ma chok sang le party mi te fuina thu thatak kan vice chairman zom takin min han pa kan lom hle mai chunga long thu kan soya tuna